Awle, Sazuk pasal tha. In duh anga bung thar ka rawn dah zung zung thei lo vangin ngaithlatu zawng zawng te in mi hriat thiamna ka ngen hmasa cheu ni. Sazuk pasal tha Bungkuana, ziaktu Simon Daganor. Thinglam khua hi an khua nghalh bual atang chuan zanhnih vel riakin an thleng hman thin a. Thalai mipa rual la chak vak rual an ni bawk a, kar kawngah zan khat riaka tlai lama eirel hma ngeia ban hman an tum a ni. An hmanhmawh tlang bawk a, an kal chak par par ngei mai. Kawrtea tui in pah a, an chawl zawk tih loh chu chawlh pawh chawl tam lovin an kal ngar ngar a. An hmanhmawh deuh tawh avang leh a hnaih zawk avang chuan pumpelh lam hriangmual ngawdur leh champut mai chu tlai ni tlak ruaiah chuan an lut tan a. Hriangmual ngaw hi a hlat tham deuh avang leh sawi neuh neuh awm thin vang hian pasal tha tam tak te pawn an lo tlawh serh fo thin reng a ni. Mak tak maiin he ngaw hi a zauin chhah tha hle mah sela sa pawh a vang ang reng khawp mai. Sahnu awm chhun pawh a thing deuh thiap reng a, riahbuk remchang zawngin hriangmual ngawdur khup thim deuh ruih tawhah chuan an kal zel a, an vanlei siamin thui lutuk pawh kal ngai lovin kawrte hmun nuam deuh mai an hmuhah chuan innghat nghalin A thenin buk tur an buatsaih a, a thenin thing an pawm a, thenkhatin eirel pahin tui lakna tur an lo siam ve nawk nawk bawk a, zan khat lek rihna tur a ni bawk a, uluk lutuk loin buk pawh an zar fel ta thuai a, thing pawh zan khat daih tur lek chu an pawm zo thuai bawk a, pasal hra tlaiah chuan tlai deuh tawh bawk nen sa vang hrim hrim bawk a. Zan riah tur pawh dap hran tawh lo mai ang u, zan khat lek te chu kan tling tla ve mai ang, a ti avang chuan lui te kama tumbu leh chawnglawng te chu la in chakai tlem nen chuan an han siam sawk sawk a. Reilo te hnuah zan riah pawh an ei fel ta thuai a, zan riah an ei kham meuh chuan khua pawh a thim chiang ta khawp mai. Meipui chep hluahin buk pawnah chuan eng eng emaw sawiin titi khawchang an sawi a, an han nui leh hak thin a, thing lam khaw tlangval upa zawk Rokima chu tawng duhin a phawk phian mai leh nghal a, an innelin an inpawh tha tawh khawp mai. Chutia Rokima titi ngaithla a nui hak lai chuan vawi leh khatah Hriangmual ngawdur chhip lam atang chuan Sihal a lo u ta raih raih mai le. Chu Sihal u ri chuan an nui lai pawh a ti tawp chiang khawp mai. A hnu deuh lawkah chuan a dang pawn lo u chuah chuah mai a, pasal tha Tlailiana chuan zanin chu khual duhawm vak lo kan dawng dawn ava ang ve mawle a lo ti chuar chuar a. Khual ni lovin a hmun nghak te pawn min lo dawng sawng dawn pawh ni zawk mai thei ti teh u meipui kha han vur bel hluah ula mut zai rel vat teng u tih pah chuan pasal tha ram nghaka chu a tho thur a, zunram thiarin a mu nghal kup mai a. An thian thing lam ho pawh chuan an reh rei ta viau sin le, an lo inlan lohna chin pawh a rei ta ve khawp mai an tih danah chuan Sihal ho chu an lo hmel hriat hle tawh a ni tih a hriat mai a ni. Meipuite chu vur belin mut zai an rel ta hlawm a, Thanchhinga pui chuan a lu zawnah chuan talh tum lian tak mai, lian tha telh tawlh tak chu a lo chhawp run mai a. Nangpui hi i tho a reuh anga i talh tum lawk zet hian min khawng fawk ange, dah chhuak vat rawh Hniara chuan a lo ti hluk a. Nimahsela pasal tha tlai lehna chuan Hniara nang pawn i hriam inchhawp ve zawk rawh. Zan rei lamah inleng kan nei mai thei ania a lo tih chuan a han hawi a. Midang ho chuan an hmanrua te chu chuh nghal vat theih turin an lo inchhawp reng hlawm a. Hniara pawhin eng dang sawi tawh lem lovin a thal chu a han inchhawp ve a, a thal fang pawh sawm tha vel zet zawt chu a tung that mai. A rilru te te chuan a tul lo mang e aw, an hlauhawm loh em mai a ti rauh rauh a, a chhan chu sihal var hmuh kha a hlauhawm loh em bawk a ni. Zanlai a pelh awr ang tihah chuan an chhak lama hnahthel ri riap avang chuan Hniara chu a harh nghal zawk a, a han thu chhuak a, Pasal tha tlai leh pasal tha nghak te chu hmanrua nen an lo inring phan tawh mai. Nera pawh chu thawm chhuah lo tura lo hrilhin midang chu kai tho turin a han zai zir nghal a, beisei ang lo takin sialho chu an lo kal tlat mai. A tlem berah sawm tha zet chu an ni tih a chiang reng mai bawk a. Pasal tha tlaia chu pawn lamah a chhuak a, a dak de de a, rang taka rawn pil lut leh nghal vatin. Inring tur chuan a han zai zir leh hlawm te te a. Buk sir velah chuan thawm a lo chhuak leh deuh rek thin a, a lang dan mai chuan buk chu an hual tih a hriat reng mai. Chutia inring phen phawna an awm lai chuan an chhak lam hla lutuk lo atang chuan sihal a u leh ta raih raih mai le. Thawm pawh chu a reh nghal tuk a, ngaihte lam lam a tha lo hial zawk. Rei tawk fang a han ngaihchan leh hnu pawh chuan thawm hriat tur a awm mai lo vang chuan pasal tha tlai leh pasal tha nghak te chu buk pawn a fimkhur takin silai tin kawh va chungin an chhuak tham tham a. Eng chu hria ni maw? Eng emaw awmzia le? Pasal tha nghak an a tih ri ah chuan boruak a ral muang deuh tih hriain Nira te pawh chu an inthlah dul deuh a. Pawnah chuan an va chhuak ve hlawm a, thawm engmah awm tak hauh loah chuan an mipui chhete chu a han chhawm tha leh te te a. Khawvar a lo hnaih tak deuh avang chuan mut zai an rel leh ta hlawm a. Mahse Nira chu a muhil thei reng reng lo mai. Engemaw tak mawltu awm tlatin a hria a, kha sihal u hnuhnung zawk ri kha a bengah a cham tlat mai. Sihal var a hmuh kha a nih rinna nei tlat a, an rawn hnaih tawh teh reng nen sihal a lo u ve leh an reh leh hmak mai si kha chhan chu awm a ni. Chutia engemaw ngaihtuah rilru kawm melh melh lai chuan a lo chhing ve sek a ni chek ang chu. Pawna an thawm ri hraih hraih a hriat chuan a harh hlawl mai a. Khua pawh lo var tan der tawh. A tho chhuak ve nghal vatin a inphih fai sawk sawk a, a thianpa kawnga eirel chu a pui ve nghal pawp mawp a. Nizan lama thil thlen dan mak an tih tute an sawi a, an buai nak nak lai chuan midang pawh rawn tho chhuakin hma takah tukthuan eiin an tum ram lam pan chuan an kal leh ta ngat ngat a. Chawhnu her dawn ruaia an kal hnu chuan Hriangmual ngawpui chu an chhuahsan thei ta hram a, reilo te chawlin an kal leh tang tang hlawm a, an tum dan aia tlai hretin zanriah kil hun velah chuan thinglam kawt chhuah chu an chuang chhuak ta hlawl mai. Thinglam khua hi in zahnih nufa an ni ve a, mahse pasal tha tia chhal tur pahnih khat chu an awm ve bawk. Mahse, khual kai phak erawh chu an nei meuh lo. Chuvanga an khaw pasal tha te rawn pun an ni reng a ni. Kawtchhuah lungduhah chuan a han thu chawl teh teh a, hei khual khua ah invawi khat kalna tur a ni a, aia u te zai ngai taka inphah hniam tak bawk si a awm in tum dawn nia, kan nungchang hian kan hma hun thui tak a hril thei a nia tiin Pasal tha tlai Liana chuan an thian tum chuan a fuih mawlh mawlh a, sakei zim tur a ni a, huaisen leh chhel taka awm a ngaihzia te, an khaw tlangval te zinga chher tlak deuha ngaih te an ni tih a hrilh hlawm avang chuan an ni ho pawh chu hruai tel a ni tih a hrilh tel a. Pasal tha nun zir chu an tan a pawimawh zia te pasal tha nghaka chuan a lo sawi ve mawlh mawlh bawk a. Reimawi tawk fang an thut muan hnu chuan khawchhung lam an lutin Lalin an pan ding nghal chat a. Thinglam tlangval te chuan Lalin a luh chu an han dil te te a, Lalin chhungah chuan Lal leh upa chu an lo thu thap a. Mikhual hmel an han hmuh chuan an lo lawm thiamin an lo chhawn tha khawp mai. Hnirani pawh a lo phul hlut a, Kawnga an tluan leh tluan lo te inzawtin tlangval te chu hahzu te a zuk zawh chuan reimawi tawk thuin anmahni in lam an pan ve ta nghal bawk a. Hniara te chu Lalinah chuan zanriah kil nghal vekin Hniara chu Lalinah chuan a awm nghal a, Kawnga leh Chhinga chu Khawnbawl upa Chumcheua inah an thleng a, Pasaltha te pahnih chu Upamin Kapṭhiaua te inah chuan an thleng ve thung dawn a ni. Zanriah puar elh euha a neih hnu chuan Lalpa chuan pasal that inthiama chu koh tirin a ni pawh ring nghah ngai lovin lo thlen hnu chuan hma an lak zel dan tur sawi hovin pasal that leh lal leh upa ho chuan ro an rel nghal zung zung a. A tuk zing tuk thuan ei hma chuan an lo rel lawk tawh angin Ngir tlu panga sakei chetna hnu hma vel chu bel chianga en vel turin Hniara te panga leh pasal tha tinthiama chu an inzui chhuak a hlawm a. Sakei hnu chu an sawi ang ngeiin a hrawl ngei mai, pahnih lai an ni bawk si vang chuan chet lak pawh buaithlak ve khawp ang le. Chung sakei ko ham leh huaisar tak tak tawnah chuan an khawnu pakhat leh rawlthar pakhat an lo chang tawh a, an pasal tha pakhat pawh na takin a hliam nghe nghe a ni. Pasal tha tinthiamah hian a theih tawp a, a chhan ve avangin sakei te chuan zah an ngai a, an la dam ve hram hram chauh a ni. Pasal tha Tlailina chuan ngaihdan rawn siamin kar hmanga sakei chu an that thei lo a nih pawhin, chhete pawha an hliam thei a nih chuan an tan ve awlsam phahin a ring tlat mai a. Chutih rual chuan sakei hliam han beih chu A hlauhawmzia hrechiangtu ber pawh chu amah tho chu a ni. Tichuan tukṭhuan eikhama pasalṭha tlai lian a ruahmanna bawhzui tur chuan an let san leh ta rih hlawm a. Tukṭhuan chu hma takah eiin kawtchhuah lungdawhah chuan an innghak khawm rem rawn a, an kim hnu chuan thing lam khaw ep chiah ngir tlu pang per duai mai lam chu an pan leh ta a. Hmun rukah kar chu kamin karin sakei hliam pawha lo hmachhawn nghal thei turin an kar kamna kam atanga hla ve deuh hlek sakei kawng tum thatna lai deuh ram lam hawi si ah chuan Thangte te duhin pakhat theuhin an chang dawn a ni. An kar kamna hmunah chuan saruang chawchah atan an dah thliah thliah bawk a. Thangte dawhna hmun tur te an en a, an siam fel hnu chuan ni pawh her bawi tawh. An awmna hmun tur theuhah chuan an thu far hlawm tawh a, hniar leh kawnga chu inhlat deuh tak mahse a inauh phak siin an awm ran bawk a, a bak chu inauh phak meuh an awm lo a ni. Khawiah ber nge a rawn chhuah dawn tih hriat ni miau hek lo le. Karkamna pawh chu inhlat viau hlawm a, tlai ni tla tur chu Thlanglen kawlah hnim ruih tawh mai. Ngir tlu pangper chu rawn chhun sen phutin a her liam leh tual tual a, sirva te pawn riah run kai zai relin an rak ve nawk nawk mai bawk a. Hniar awmna hi tlangdung inkhawhthla zui tawpna chiah a ni a, Chumi pang lehlamah chuan bazar rualin hnahthel hai rihin an hram nauh nauh bawk a. Thangte dawhna thing piah chiahah belpawr kung ding vuah mar tha zet lerah chuan changka kan fu van mai bawk a. A chang leh an thlawk leh diai diai a, a changin a rawn fu leh thin a. Ni chu a tla fel der tawh a, mahse khua erawh la thim chiah lo tihah chuan a chunga changkak vir vir chu ngir tlu piah mualah chuan a thlawk sawn ta daih mai. Bazar rual thawm leh tan tawh pawh chu hmuh leh hlauh an nei tih hriat takin an tik leh dial dial thin a, chu thil zet chuan inrin a dar a khawng ri tlat mai le. Hniara chuan a thal chu kuai kul pawpin a hum tha sauh sauh a, thal fang a hmawr a, parvuli thil pek a tah sa diam chu pahnihin a phawrh chhuak nghal zal zal bawk a. A beisei ai hmain an bengtawi te pahnih chu an lo lang dawn ang viau mai. A bul vela khiang rah tlan thelei te pawh an tlak leh tak tak thin a, an khiang rah tlan ta leh tak thin pawh chu a bengchheng lam mah mah a ni tlat tawh mai. Chutia inring phen phawn tak maia chet pawh chek awm lo a, an thut ngawih kar lai chuan an thlang kawr kam atang chuan Sairal zirtial thuk tawh mai pahnih chu an lo per chho thauh thauh mai a, ngawi rengin an lo thlir kar a. Ngen hmel zet chuan an kar kamna lam khaw chhung lamah chuan an phei thauh thauh a. Tunah chuan chet lak a la hun tlat lo. Nirate paruk chu an kar kamna ram lamah chuan an thu a, pasal tha thleng lian hoin tlangval sawmli bawr vel daiah an lo chang ve thung a ni. Chung sairal pahnihte chu an liam dawn ruaiah chuan an inthen tlat mai. Pakhat zawk chuan tlangdung chu her liamin khaw chhung lam a pan a, pakhat zawk erawh chuan tlangdung chu a zawh chho zel a. Ram lamah nge khaw chhung lamah nge a kal ang aw? Hmuh phak tawh a ni si lo va, chuvang chuan an rilru buai ta map mai le. A chhan chu an kar kamnaah khan pakhat kha va in awk ta se, a thi emaw thi lo emaw pakhat zawk hi a tit phahin a hlauhawm zual thei tlat a ni. Khua pawh thim chiang ta khawp mai, thla chu a rawn eng pawp heu mai bawk a. Helai ram ngir tlu pang vel hi a ngaw chhah lem loh avangin thla engah chuan diptu leh hliahtu em em a awm lo a, thui tak chu lang ruak thei a ni. Chu zan thla eng zetah chuan ngaihbik nei si lovin vala lung a leng a kai tho tlat mai. Sachanah pawh chuan rilru a pe thei meuh tawh lo. Parvuli chu a rilru leh mitthla a lo lang a. A suang tuahna in tih tur hai lovin tlang leh mual cham duk mai te chu a lo fanpui ve bawk a. A nui hmel leh thinrim laia a tum deuh bar mai hmel a han duhawm zia te kha engtikah nge a hmuh leh thei ang aw? Khaw lam atanga an karkam rawn ri dur mai chuan a suang tuahna chu a pawt ding chawtin kar a rik rual chiah khan sakei huk dum rihin a zui nghal zat bawk a, kah chu kap fuh ngei e. Mahse, han inthlah dul mai chi ni tlat lo. A thi nge dam tih pawh hriat a nih miauh lo vang chuan Hnera chu a thutna thangte ah chuan a la thu ran a. Pasal that laia remruatna chu a mawl mangin a hlauhawm a ti hnuhnawh kher mai. Rei tawk fang che lova thut vang vang hnu chuan thla engah chuan a piah deuha thil dum che leh zeuh chu va hmu vuai a. Uluk deuha en chian chuan A tan zan hian awmzia nei teh chiam lo bawk nen hnahkiah bawk hnuaia sakei lo bawk run mai chu a va hmu nghal mai bawk a. A dar bawr velah chuan silai mu khan a fu ni chek ang chu a liak deuh hlup hlup reng mai a. A ding a, a lamah a rawn kal dawn emaw Hniaran a tih lai chuan chho zawng deuha kalin kung a awmna zawnah chuan a chho tlat mai. A hliam enin a awm ve reng e. Veilam darah silai maw lut a, chu chuan kawng chhuk kal chu ti hrehawm phah ngei ang. Kawng chho lutuk kal pawh chu hrehawm ang mahse chhak lamah khan a kawppui pa kha kal si a, a zui dawn pawh a ni mahna le. Sakei chu muang changin a kal liam a, mahse hner tan chet han lak mai na chi a ni tlat lo. Fimkhur hian tawp chin a nei lo a ni tia pasal tha tlai lehna hrilh thin kha a hre reng a ni. Sakei kal liam hnu lawk chuan sakei kal chhohna lam atang chuan silai lo puak dur mai le. Kawnga na thar a thlah a ni ngat mai. A rawn ri thla buan buan a, sakei ze tial ruk mai chu a lo lang leh hlawl mai. A dul atang chuan thisen a chhuak ngiah ngiah a, kawnga chuan a taksa khawih pawi turin a kap lo a ni ngei ang. Thalhruiah chuan thalfang pahnih chu hmeh belin an kuai kul pan pan a, kau nuam tawk vel a rawn hnaih hnu chuan sakei chal damah tak mai chuan thalfang chu han thiat vah mai le. A hliam tawrh tawh leh thalfang hmawra lasi ten dawi an telhna a lu bur lut tum hmawk avang chuan chu sairal ko ham leh huaisap tak pawh chu a rawn lum thla tawp tawp mai. A thlang zawl laia a lum tawp meuh chuan chechang tur awm tawh hauh lo, a thi chiang kher mai. Kunga pawh a rawn ri thla ve san san a, I hmu em? a rawn ti nghal tawng mai a. Hniar la uang chak tlat pek, enge hmuh tur awm? a lo ti hu a. Kunga hrilhhai hmel ti deuh dui mai chuan a nui ti za ngei mai, Enge ka sanghar te hi lo kap vel mai mai ange? Keipui zim tumin kan kal a, sanghar vel mai mai kah chuan keipui khan min lo zim let ve thei tho a nia, a tih zauh phei chuan a hawi tang hrah tawh mai. Hnial nuihza chu insum thei ngang tawh lo a, vawi leh khatah nui chhuak hawk a, Hmel varung, ka pawh thlak hma che hian rawn chhuk vat rawh, khawiah nge kan beng tawia chu a huai thar ve leh tawh ngei mai. Hnial nuihza telh telh mai bawk si, Hmel va hrit i nep nep nen beng tawia mai mai pawh i kap tlu zo lo khan min pawt thla hlei lo nge? I dawi zep em avang a nih kha, enge emaw pawn a ngen nat loh ni a lo ti ve nghal zat zat a. Mahse chutia engmah ngaihtuah hlek lo a an awm lai chu a pawi ta, fimkhurna an tlo tla cham hlek a ni. Chhak lam atang chuan sairal lian zet mai pakhat chu rawn inkhawh chhuak phutin Kunga chu a rang that that bawk a, tlemin a lo inher hman hram a. Sairal chuan a hap thelh fu a, mahse a tin hriam tak erawh a pumpelh hman bik hauh lo. Thlang lamah chuan an bawk thla rawp mai a, hniara chet vat a ngai, inthup ṭi ṭetna hun a ni tawh lo. A thianpa nunna chuan a tuar thei tlat. Chutia Kunga leh Sairal an let thlak tawp rual deuh thaw chuan a thalhruiah thalfang pahnih hmeh belin an kuai kul nghal pawk a, sakei rawn ding chhuak leh chiah chu a inher nghal zawk avangin a tumna a tak fuh lem lo chuan a khelah chuan thalfang pahnih chu bur vu vu mai le. Rang taka lawhna thangte atanga zawng thla nghalin Kunga bulah chuan a tlan nghal vat a, Kunga dar chu a lo thler hnuang mai chu niin chu thil a hmu zet chu A thinrimna sosang nghal zawk mai le. A taksa chu lum pup pup a, a mar awt awt mai hi niin a hria a. A thinrimna chuan chakna a pe thar tlat. Sakei chu a ding tha hlei thei tawh meuh lo. A han en chian chuan a darah silai maw luhna a lo awm tlat mai. Anih chuan nichina a kahhlum tak kha kar a tla lo zawk kha a ni tihna a nia. Tuna mi hi kar a tla hnahkeh kung hnuaia a hmuh kha a ni tihna a nia. A awmzia chu ka rin a hliam loh zawk kha Kawnga'n a lo kap a, chumi rawn ta thla chu Hniara'n thalin a lo kap ve leh a, ka rin a hliam zawk kha Kawnga hian a lo hmu lo tihna a ni maw? Chu Sairal chuan insasenga tlawm mai a tum hauh lo, Hniara pawhin kah nawn a tum hauh lo. A thinrimna chu a kaitho laklawh tlat. A rawn ding mar te te a, awp hniam leh sut a, a thil tum chu a hai hauh lo mai. A rawn zawng dawn chiah tihah chuan rang lutuka tlan kawi dawk zawk pah chuan a hnaihchilh nghal ruak a, ani rawn zawng chhuak lak loh chu a thal fang hmawr thir chin zawng tlum hmawk khawpin a mitah tak a lo chhun siah mai a, ani pawh awm mai mai bik lo, a mita thal fang a lut avanga huk thawt rual chuan a rawn beng ve pawp mai a, mahse. Sakei hliam tuar nual tawh tuan fawm lutuk tawh tan zawng han khen phak chi a ni meuh lo a ni ta ve ang. A ben ṭhelh rual chiah chuan a dar hliam silai mu luhnaah chuan thalngul hmawr zum chuan a chhun leh sak a, a bekah tak a tlawh nghal chawrh mai bawk a. Chutiang thlen nan chuan hun a duh tam lo khawp mai. A thinrimna chuan a ti chak a, a thunun thei meuh lo. A rilru pawh dik tawh lo. Thisen chhuah chakna hlirin a khat a ni ber mai. A chak dan leh chet dan zia te chu a mak hial zawk a ni. Sakei chu thlang lamah pai thla chun chun a, a ngam loh val a tawng a ni tih a hria a ni chek ang chu. Tlanchhiat mai a tum a, mahse a kal hlei thei tlat lo. A dar leh a khel hliam avang chuan ka la harsa tlat tawh. Zawi muanga hniaran a pan thlak lai chuan a chhak lam atangin silai a rawn ri dur a, rang takin a hawi chho nghal vat a. A rilru fim tawh lo nu but mai atang chuan silai ri avang chuan a harh nghal zawk mai bawk a. Pasal tha tlai liana leh midang ho chu an lo ding thap a, pasal tha thleng liana silai hmawr chu a khaw hlat hlat bawk a. An piah ram lam atang chuan Thanchhianga chu a lo tlan ve buan buan a, an awmna rawn thlen a, thil awm dan han hriat chian zet chuan a thinrim ve ngei mai. Kawngah chuan han buaipui nghal zung zung a, a hliam chu zauin a lo thuk phian mai a, mahse a ruh erawh a khawi lo a nih hmel. A thisen erawh a chhuak hnem hman viau a, a chau ve khawp mai. A hliam a han buaipui a, a bula a thut lai te chuan phawk fahran mai hian ngawi rengin a lo en tlawk tlawk mai a, a awm te lam lam chu ti nuam lo zawk hial a ni. A chet dan engkim kha a hmu tlat alawm. Kunga chu zawn an han tum a, mahse duh bik tlat lo avang chuan muang changa kalpuiin an inkuah chhuak zak zak a. Chhinga chu khaw lamah chinchang va thlen turin an kal hmasak tir a. A hnu rei lutuk loah chuan khaw chhung lam atang chuan meichher a rawn de chuah chuah chuan a rawn hnaih nghal ruak mai. Thing lam khaw tlangval te chu an rawn phul phei hlut hlawm a, sakei ruang te chu hlawmin kunga pawh duh lo chung chu an zawn lui ta tho a. Hniarani pasal Lalkapvunga chu a lawm thiamin Kunga inhliam pawh chu pawi a ti hle mai a, Hniara pawh chhuangin ka tupa a nih hi ti deuh reng mai a, Hniara chuan nuam lo a ti lam hial zawk a ni. Sakei lu aite buatsaiin Hniara te pawh chu Kunga inhliam avang chuan hun engmaw ti chhung chu thinglam khuaah chuan an han cham ve ren ṭawn a, Hun leh ni te ral a, Kunga pawn zia lam a pan chhoh takah chuan haw zai te rel te pawh an han tum tan leh ta a.